Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Pasaltha Hratliana then sawmhnihna ziaktu Zoa Hnamte. Silai lek lovin Thalngul nen chuan kawrte dung an zawh thla a. Rei pawh an la zawh hma chuan an hma ri rak awm chu hriain an veh thla ta a. Sakhi tuai mam zan mai hian Sunhlurah tla a lo chhar malh malh lai chu an va hmu a. Muang changin pasal tha hrangaia chuan a silai chu a han ban da da a. Muang changa tin kawhin a han hmet puak dur a. Sakhi chu zuang zawkin a tla khur nghal char char a. Hratlina chuan a chiang e, nawn a ngai hauh lo ang. Silai kha sawh zung zung la kan liam zui nghal mai dawn nia. A tih rual chuan Sakhi chu han pu nawlhin chutah, Kal rawh le, hma han hruai tawh khai, ram chin i chian zawk e a han tih chuan pasal tha Hrangaia chu nui sukin hma lam pan chuan a kal ta a. Phul rawh hmun an luh chuan pasal tha Hrangaia chuan, Khawnge, mau bur ka han sat teh ang, kan sa chhumna tur tih pah chuan rawhung lamah chuan a han peng chho leh lawk a. Hratliana chuan lo nghakin reilo teah rawtlawn lian tha zet mai chu rawn puiin a rawn let a, nui var var chung hian kan chu chhumna tur pawh a daih vek ang a rawn ti a. Hma chu hruai zawm leiin tlang an lawn liam leh a, khulai zawl khu nih khu kan inghahna tur chu an lo la thleng mai lo tawp ang, kan upa zai ngai khan an kal dawn a nia, An lo thlen hmain sa kan lo chhung kai hman daih awm asin maw? a han ti leh zat a. Luite lam pan chuan an duk thla nghal pur pur a, rei pawh an kal lo. Lui kam zawl mar lai chu an zu pawh hlawl mai a. Hratlina chuan, Khawnge, thing kan fawm lawk ange, kan chan dawn nia. Vaibel te lo pak rawh tih pah chuan ram lam pan chuan a liam zui nghal a. Thil zar bal ro tawh lian deuh mai a va hmu a, a tang te chu a hlawi a, pu khat tha nelh nawlh chuan telin a let leh nghal a. A va let leh chuan pasal tha Hrangaia chuan sa chu a chan ve dawn lo chan tawhin a lo buai ve hle mai a, a han chanpui nghal zung zung a, reilo teah chan zoin a kawchhung chu a han su dun leh nghal a. An zawh hnu chuan Hratlina chuan Meite a han nun a, Pasaltha Hrangaia chuan Mau burah sa chu lo thun zung zungin mei a han nun a. A alh tha chho tan tihah chuan an chhak lam atang chuan Val upa aw ngei mai chu a rawn kuk rai rai a. Hratlina chuan lo chhawn ve nghal bawk a, reilo te ah an rawn lang mai reng a. Lal chuan Aw khai, kan pasal tha te nge nge in zam a va tha ve maw? I hiau, sakhi lu lah let reng chuan pasal tha hnung zui man a va awm thin em aw? A chek leh a zang ti nen pum a ri nghal rum rum mai a. Ei rel lah in lo peih thaw thang a ni tawh si. A ur ngai hi kan upa te nen kan lo ur ve reng reng ange. Lal leh upa sarep vil kan ei e tih ve reng reng ah hlim nui var var chuan a han ti a. Tlangval pahnih chu thingfawm belh tur chuan ram lamah chuan an lut ve leh a. Tlangval ho chuan meite chu a han vil chhawk zung zung a. Tukthuan a han bar chu an ṭam tlang tawh bawk a, an ngawi ṭhap mai. Zupawl buh chip vang lai ang mai hian An thial ri bak hriat tur dang a awm lo. An hma zawn chu an hai chim heuh heuh hi a ni ber mai. Val upa chuan hetiang reng renga sakhi satui hi ka la ei ngai lo. Mawngin zung a kaih mai dawn alawm. Khawnge, ka kal thei lo tak ngial dawn e. Kham tih lem kan nei dawn lo. Ka puarin ka fan e, tih pah chuan a han tho tuih tuih a. Tlangval ho te pawh chuan ka va han pur ngai ve aw tih leh thawh chu an rual nghal sap sap a. Upa chuan nui hai chung hian Tiang hian ramhnuaiah sakhi sa nen chaw ka fak leh ang tih hi ka ring pha miah lo, a va han man hla tehlul em. Nupui fanau kan nei tih pawh kan hre chang dawn hlein em aw? Nui kak kak chung chuan a han ti a. Lal pawh chuan, Ka va han ei tui em em ve aw. Kan ei bang chu tikhan mau bur tharah ruak ila, chhun chaw fak dawnah her lum a ni mai. Kawng tluanin sa kan ei dawn a nih hi maw? a han ti suam suam a. Thaw tuih tuih pah chuan vaibelin han khah chil ila, puar pawh nuam deuh awm asin maw? tih pah chuan an sir lung chungah chuan a va thu ta vung a. Karah zanriah hahdama thlen tum an ni bawk a, kawng lakah chuan ram thei te a han vai leh rih a. Lal leh upa chuan nuam an tiin hun rei tak ram leh lui dung kal tawh lo an ni bawk a. A hlim hlimah chuan tangin a han kuk ang rawi rawi a. Muallian ramriah chuan ri an tum ta. An ramri lui te hi sangha leh chakai a tam phian mai bawk a. Riah buk tur a han puah zung zung a, Hratlina chuan an kalh pelh tak kawngthlang kawr te kam a, va hrit lawi tur a hmuh chu va kah tumin, Khawnge, va hrit emaw ram ar zan riak fahran kan veh teh ang, tih pah chuan a chhuak nghal a. An kalnaah chuan let lehin a thal ngul chu a keng zawk a, a va hrit lawi tur hmuhna bul a va thlen chuan thawm dim zet hian a veh phei a. A beisei ang ngeiin va hrit zan riak tur a va tawng fu a, pahnih ai chuan an tam tih a hria. Mahse han en chiang dawn se, a awmna in a zir si lo. A um tlan vek emaw a ni dawn a. A hmuh chin chu phir ngei tumin a han tin vang vang a. A thlawk sawn an awm pawh a kap leh nghal tur leh a tul chuan um vak mai tur chuan a insiam rem sa a. A thalfang chu thlawk dawk zawkin a tum a ṭhelh lo tih hriat tak hian pahnih chu thalfangin thil tlang chung chuan an rawn tal thla nghal par phar a. An piah thlawhsawn tum perh te ṭang velin a tihbuai han insiam rem lai chu a kap leh nghal zawk a. An pathum chuan an tal phar phar a, a dang an la awm takin tiin a han thlek kual vel a. Mahse, a dang an awm lo tih a hmuh chuan nui sakin a kahthlak ho chu a va chhar a. An sarep siam hma thlen tum chuan a tan phei puat puat a, buk tual a va thlen chuan buk pawh an lo pei thawkhat tawh a. Tlangval pahnih chuan a vahrit khai chu lo la vatin lo hahdam tawh khai an lo ti ve nghal sawk sawk a. Lal chuan, Awhaw, hmuamda pawh tling lo ah vahrit pathum mawt mai va khai che ni, a lo ti ve luam a. Hratlina chu thingfawm tur chuan ram lamah chuan a lut ve leh a. Thingfawm leh therhlo vai ho an han haw khawm meuh chuan buk tualah chuan vahrit te, varung te, ramar te a let phung mai a. Lal leh upa bawk chu a phur ber berah an rawn tang leh a. Han puahpui a han tum leh ngawt na a, tlangval ho lah chuan an lo phal tawh i khaw lo mai. An lo ban khalh zung zung mai a, an lo nek per zung zung mai si. A tawp a tawpah chuan Lal chuan, Buanga pa ti rawh, vaibel pak zawk teh ang. Kan tih ve loh tawp turah ka inrawlh hnem deuh a nih mah tawh awm e. Nui kak kak chung hian a han ti a. Upa pawh chuan, Ni awm tak e. Mahse a nuamin a hlimawm ve em a ni. Naupang chhia ang mai lah kan nih leh si hi maw? a han tih chuan a han nui thum hak hlawm a. Tlangval tha chak rual che an ni bawk a, engkim mai chu a kaw duak duak mai. Nau rilṭamah chuan Muallian kaw chhuah chuan ding thapin Lal chuan an ram kal zo a ni maw? A khawlen ang aiin a reh daih mai, a han ti a. Thut thlan daih pahin vaibel te han pak ila khua kan lut mai dawn nia. Val upain a han tih takah chuan an mawng te hungin a han hung rem ve nghal thuai thuai a. Pasal tha hrangaia chuan kan lal fanu chu hawn nghal mai ania ka duh ni. Kan naua khan a sawi chhuak chen lo na a ngai tak a ni. Kan haw kawng tluan khan a hmel kha ka chik alawm. Nui hai chung chuan a han ti a. Hratlina chuan, A ni alawm, kei pawh ka hmu reng a, mahse han fiam vak kha ka hreh deuh a. A rang lama hruai thei tur thu kan pawhchah chu a ngai dawn a ni. Amaherawh chu khiang zawl khua kan awm lo va, hei hian min lo rinna a ti buai em lo ang chu maw? Han insawi fiah deuh a ngai dawn a ni, a han ti charh charh a. Pasal tha Hrangaia chuan, Eng em thil pawi thleng lo turah ngai ila, ka inpawh zia leh phawkhat ka inṭawm zia lah mi zawng zawng aia hre chiangtu an ni bawk a, a han tih takah chuan, Ni e, lal leh upa nen meuha kal kan nih an hre vek dawn tho a, kan insawi hmin thei em ang chu, Val upa chuan a lo ti a. Khawchhunga han lut chu lalin hma a hruai a, upa in zuiin pasal tha leh val upa ten an rawn zui leh a. Tlangval chu zat thuam famkim nena an khuan rawn lawi chu an en duhin a lo hlau hle mai a. Mahse, pasal tha Hrangaia leh Hratliana a han hmuh chuan an ngaih a ngam leh ta hlawm a. Naupang ho lah chuan an zui nghal dul dul a. Lalmual lam chu an pan ding nghal nal nal mai. Pa ho chuan Pawihai a awm tai lo maw tih chuan an rawn ngaihven ve nghal thuai a. Lalmual an rawn thlen chuan Muallian lal chu a luh ka ah chuan a rawn chuang chhuak a. Tlangval mawng zang deuhin an lo han hrilh hi a lo ni. Hratlina te han hmuh chuan a thaw huai a, hmuak tur chuan a chhuak thla leh nghal thuai a. Lalmualah chuan intawk khawmin Pasal tha Hrangaia chuan, E khai, Lalpa, in lo dam tlang em? a han ti luam a. Hratlina chuan, Lal hmela zawhna awm tam tak chu a hmuh hmaih bik hauh lo. Nui var var chung chuan, Thu tha lama lo kal kan ni e. In dam tlang em? a han ti a. Lal Laikunga chuan, Kan dam that lai tak a ni e. Hawh teh u, inchhung lamah lut teh ang u khai. In za tan ka in a zau tawk e. Hah zu te kan zu ang chu le, tiin hma han hruai zawm zat a. Inchhung lam pan chuan a inzui ta diah diah a. Lal Laikunga chuan, Rawn zin hi kan tum ve reng a, kan la thei meuh rih lo chu a ni ber e, tih pah chuan zu chu han zuk ve zauh a. Eng nge ni ta, helai thleng thlenga lal meuh rawn thawk chhuak ta chu a han ti ban char a. Lal Vanzika chuan nui hak hak pah hian a kalchhan chu a bul atang chuan kim rawt in a han sawi char char a, amah ngei a rawn kal ve na chhan te chu a han sawi bawk a. Mualin lal chu rawn ding hluaiin, Eh, chu! Thingthelh chuan kei pawh min hrilh loin ka pa chungchang an lo inrawlh a maw? Tul ni se ka thisen far tawp thleng atang ngam lo riakah min ngai a ni maw? Kan val upa hovin naktukah va kal rawh se. Thuchhia duh zawk pawn rawn sawi nghal se la, kan nuai anga ni mai lawm. Huaisen taka dintlang pui tham thu hi a awm ve a nia. Thu dik lo leh thu chhe zawk ṭana ding khawh tlat tura mi mawl ka ni lo ve. Va hrilh rawh se a duh duh ka duh. A ngam chen chen ka ngam tih va hrilh rawh se a han ti ngal ngal a. Chutah rawn harh chhuak ni awm tak hian Awhaw ka han phul vak tak chu ni. Ka farnu chu hmahni khan thing sah lal fapa leh a pasal tha ten an rawn rim a. Thu min delh kilh tir an tum ngial a. Mahse ka farnu hi a thinlung hmin zanna a lo chuan ka tir dawn hauh lo a, kan lo sawi ho anga kan nufa zaiin amahna duh te chuan a duh thlanna kan zui mai tur la ni a tih lai chuan Lal farnu chuan zah sawi theih pawh ni a hre lo hian khum ai lam atanga rawn chhuakin zak sen tan tan chung chuan ka u ka kal duh ka hmangaih a amah chauh a ni ka nghah ni Mittui tling piau chung chuan a rawn ti a. Tin, kha thingsah lal fapa kha ka haw lutuk, ka nu lai a ni dawn a tia, thing phurhna min sual a tum a. U Sangmana te ram vak hawiin kan thing phurhna an rawn kal tlang hlauh a, kan bulah an rawn chawl a. An rualin him takin ka lo haw leh mai mai a ni. An lo zin leh hma a, U Laithuama bula awm vang vang ka duh a ni. Mittui hru zauh chung chuan a han ti a, khumai lamah chuan a lut leh nghal a. Muallian lal chu han chek tlak tlakin khual tha thlenin zahawm taka ka thlen ve nen a han ti char char a, chutah Belphur lal lam chuanin kan rem thlap e, man leh mual leh a hun leh ni chu zan lamah ka upa te leh ka ni te ho leh ka pate te nen kan sawi ho dawn nia. A neitu tur ber lah keini aiin a hmanhmawh a nih si hi maw? a han ti a. Lal Vanzika chuan, Chu zawng thu lawmawm tawp a ni e. Nia, i sawi ang chuan zanah chuan rel fel ila, kan tlangval te hi naktuk var tianah lam kalin pahnih kan tir mai ang chu. Chumi chhung chu kan nghah chhung chu kan lo cham rih ve mai a niang chu a han tih chuan Lallaikunga chuan In duh chen chen cham turin ka khua hian a thleng zo em em cheu alawm. I tlangval leh pasal tha te lah mikhual va ni suh. Haw tawh ro le ti ila pan nghal chat tur hesa vek an nih hi maw a lo ti let nghal zat a. Nang leh Upa Sangbila hi chu kei inah innghat ta ula, a bak hi chuan duhna an neih fur ka va ring ve aw a han tih chuan tlangval ho pawh chu an lo nui hak a. Pasal tha Hrangaia chu rawn tawng chhuakin, Ni e, kan tlangval te hi chuan an thlen tumna leh an nula rim tum te pawh an rawn sep kawng tluan a nia a han ti a. Mualin Valupa chuan, Pasal tha te leh Valupa te chu ka inah a bak an thla ngam lo ang, nui var var chung chuan a rawn ti a. Kan tlangval te hi chu an thlen inah kan thlah kual ang a, rawn kual let pahin kan pasal tha pathum te chu ka rawn lam kual dawn nia a han ti a. Lal chuan, Awle, awm hahdam te pawh an duh ang e, han semsawm tawh khai a lo ti ve bawk a. Tlangval nula rim tur chhuah rual chuan Pasalṭha Hrangaia leh Hratliana chuan Lal in pan ve nghalin an val upa Thangbawnga ṭhenawma chuangkai chu lam nghalin Lal in lam chu an pan zui nghal a. Lal in a lawi lu an han dil dak dak hnu chuan Lal Vanzika chuan, Lo lut to khai, Khawi lam kual nge maw in nih le? Ka va hmu ngai lo cheu ve! Nui kak kak chung hian a han ti a. Muallian kho pa te leh an lal chhung te chuan Belphuar khaw lal chu lal fel leh rorel thiam, a khaw mi tu te pawh ngaihtu em em mai a ni tih an lo hriat thin chu a takin an hmu ve zel chu a ni. Hratlina te chuan nui var var chung hian thut hmun a han rem fel a, Lal Laikunga chuan thu rawn thet hawngin Lal chhungkaw lam chuan a han sawi nak nak a. Lal chhungkaw thu chu a inhmu lo lek lek thin a. Lenghawn ar khuan dawn tepah chuan thu mum an bilh fuh thei ta. A manah chuan Sailo Lal fanu man pangai ni sela, a hunah chuan Tun thla a seki tan a. A ar kai den hma zan thum la awmin ni rawh se, an ti ta a. An thu a mum har bawk a, lenghawn ar khuan hnu deuh chuan an ṭin thei ta hram a. Valupa chuan, Zawlbuk an la muhil hman em lo ang chu. Vawmkai leh Zathuama kha zingvar ṭianah chhuak sela, khuah zan riak sela, khiangzawl chu anmahni bawk tlang leh mai rawh se. Naktipah kan chhuah ve tur thu nen lo va hriat tir teh se, Lalfapa pawh a lawm dawn e mai, a han ti sup sup a. Zawlbuk lam pan chuan an liam zui ta a. Hratlina leh Lalfanu chu an innel hle mai a, engkim an sawi dun bawrh bawrh thin a. An haw dawn tuk chuan Lalfanu chuan, Hratlina nu, A farnu leh a nupui puan tur puan tha zet zet mai hi a ipte puiah chuan a rawn khung sak nawk nawk a, a ni lo tang ve bawk nen chuan an ri teng tung mai a. An lal te chuan Hrata, la mai rawh khai, duhsakna an hnar ngai lo ve an tih takah chuan a la ve ta a. Kawtchhuah thleng khawtlangin an thlah liam a, Mohruaia kal leh ngei tur chuan an thlenin te chuan an chah ve leh sap sap a. Kal ve leh ngei tur a inthlah chung chuan a inchhir liam ve leh ta a. Khiangzawl lal chuan Vawmkai te thian dun melh rat chung chuan, In lal hi zawng a ropui bik chuang mang e aw. Ka fapa te ram chhuak pawh an lo thleng dawn tawh ang. Zuk chal leh zuk pui an kap a ni awm a. Pathum chauh mai an kal si a, a phur tur an rawn pui a. Khawvar hma khan an liam a, an lo thleng har tawh lo ang. Hmun dang a thlen a ngai lo ve, heta in riak ve nghal mai dawn nia tih pah chuan kan hmanhmawh chu a ngai a nih ber chu. An salu ten khu a rawn kai faih fel sela, mipui pawh mo lawm tura inbuatsaih pui an ngai a nih chu a han ti sur sur a. Lal chuan kan ram chhungah rik ila a tha ang a, muangmar pawn kan inchhir thleng tho dawn a, naktukah a hma thei ang ber a thleng turin kan theih anga thui kal ila, val upa leh kan upa khan hma han hruai sela, hmanhmawh vut vut loin aw, min hnuk chau mai ang, nui hai chung chuan a han ti a. Upa Sangbila chuan Thangbawng, khawnge vanglai ngai vawng vawng tur khawpin kan lal hi han in um tir teh ang, a lo ti ve zet zawng. An nui thum leh hak a. Hratlina chuan hnu kharin muang chang chuan a inzui ve leh ta thliai thliai a. Chutian kal mawp mawp lai chuan upa chuan, Saw, kan hma kawrte tui awmnaah sawn kan chawfun that ila a rem phian dawn saw. Fere san a nih mah tawh awm hi maw? I awm dan chu a han ti sup sup a. Lal pawh chuan, A ni tak e, kei pawh ka tawng peih lo ka ti e, ka pum ruah vang mai mai a nih dawn hi, a han ti nui khai a. Kawrten thlen phei chuan a kam sir zawl zau laiah chuan a han thu thlan dai vang vang a, an chawfun te chu an that ta a. An lo fun am sak deuh bawk nen, chhun chawfak hunah eirel kan ngai dawn lo a nih hi. Chhung tlai tlaiin an fun mai a, ti a nui huau huau chung chuan pasal tha Hrangaia chuan a chawfun chu a han fun tha leh mawlh mawlh a. Midang pawh chuan an lo ei seng lo nasa hlawm hle mai lah tak a. A han infun that leh hnu chuan Vaibel te a han pak vang vang a, Lal chuan hma hruaiin Muangmar chuan a inchhiar chhuak leh ta a. An khuram pawh an hma deuh maiah chuan a inpharh cham leh duai tawh a. Lal chuan a ram awp ngei chu kawng dawm meuh hian a han thlir vang vang a. Han kiai sak pah hian, Kan khuaram hi chu a ngaw te hi a mawi bik a nia, tia han thlir vang vang pah hian, Vawikhatna reng reng chu ram chhuah ve leh tur a ni. Hei tunah pawh ram leh lui dung te kan han fang a, Kan tha a chakin kan ban te pawh a len nghal zawt zawt mai hi nui hak hak chung chuan a han ti a. Muangchang chuan an inchhir chhuak leh ta a. Hratlina chuan Lal fanu kha a lo hmel tha em a nih tak kha. Kan kal hmasak kha chuan kan kal dan khan a zir lo em a, tumah kha han hmel bih chian deuh pawh ka lo nei lo a. U Ngura a kal thei lo chu a va ui dawn ve aw. Nuthlawi hmel tha deuh deuh an kat nuk mai si. Kan thlen hun chu an sep pui chiam teh ang. Mo hruai hunah a kal ve lo hlauh dah ang e. A ni a awm hi chuan khawi kawng mai pawh hi a tawi tawk mai a nia a han tih chuan an lo nui tha hlawm a. Chutian titi bawrh bawrh lai chuan an ramri lui chu an lo thleng tawh reng mai a. Valupa chuan ni chu a han thlek zauh a, Kan va kal chak ve maw? Kal lama ramri kan thlen aiin ni a la sang fe mai. Therhlo vaina hun pawh a la awm ve nual dawn a nih hi. Chachhum chu kan ngai kher awm awm lo ve. Kan la ei seng lo mah awm asin maw? a han ti lang lang a. An chhak hnim buk phena insut ri lo chhuah zauhna lam chu an hawi rual nghal thap a. Lal chuan, Belphur Lal Vanzika ka ni e, tunge ka ram chhungah ka phalna la hmasa lo a rawn chuang kai ni a han tih chuan an chhak hnim buk phenah biru lungmam Lalnu leh a fanu tleirawl ve ek ek tawh leh a fapa se en rual vel hi an rawn ding chhuak hlawl mai a. Mak ti tak chuan an hawi ka hau hlawm a. Chutiang ram pilrilah engtia chutia hmeichhia leh naupang lo awm ngawt nge maw an ni ang tih chu an rilrua an inzawhna theuh a ni awm e. Hratlina chuan, Kan mit hmuh phak tawk chu bi uluk theuh ang aw. Nuna ran a ni hauh lo mai. Lalnu a ni ngat mai, a thawmhnaw inbelah hlauh an nei a ni. Lo mit mih kual pang u, a tih pah chuan ka pi hlauthawng suh khai belphuar lal leh a tlangval zin khawthawng mai kan ni e. Enge in chin mi han hrilh to khai? A han tih dam leh thluam takah chuan Lalnu Vulthangi chu a fate kai chung chuan a rawn chhuak khur dar dar a. Hratlina chuan, Engmah hlauh tur awm lo ve, in hmelma kan ni lo a nia, a lo ti sawk sawk a. Aw leh tikhan Pasal Hratlina then sawmhnihna chu a lo zo leh ta a. Naktukah damtea kan awm chuan Pathianin rem a tih chuan then 21na rawn tih chhuah leh ka tum dawn nia. I lo ngaihthlak avangin ka lawm em em e.